Thlirtute chibai ule, hei Pathian khawngaihna zarah ah kumin thal chhung khan June thla chawhma lam leh ah thlalai hawl vel kan tih ang chu. Khatih hun lai khan kan nupa leh kan thiante thenkhat nen Israel ram leh chheh vel te leh kan nupa in a bik takin Lal Isua a lo pianna hmun Bethlehem hmunah ngei mai tlawhna hun remchang tak mai kan zu nei thei a, kan lawm hle mai a, Pathian hnenah pawh lawmthu kan sawi a, tichuanin hei Tun tumah hian a video clip a ih han dah that atan kan han siam dawn a ni a, ih rilru leh thinlung takin a tawp thlengin ih min lo thlir sak turin eh Isua hmingin kan ngen duh cheu a, ah khawvel zawng takin ih a hmuhnawm zawng leh ah Hetiang zawng kha chuanin hmuh tur pakhat mah a awm lo mai thei a, amaherawhchu Lal Isua a lo pianna hmun ngei mai misualte chhan tam tura he khawvela a lo kal a, a lo pianna hmun ngei mai ih han tlawh meuh chuanin a hmun han thlen chilh meuh chuan rilru a khawih em em mai a, chumi zawnah erawh chuan rilru leh thinlung taka min lo thlir sak tur chauhin Hei hi kan sawm nghal duh cheu a ni. A hmai thu lo anih kha. Kuah hi nei la. It's okay. Take a Wow, it's a beautiful yeah, beautiful place. Are we still on the Heb Hebron Road? No. No, is it different now? Beautiful. So what what place is this one? No? In the, in the right here, mm -hmm. it's called Har Hama. Har Hama. Yes, the Jewish uh, right. uh, the Jewish uh, people live there. Oh, the Jewish right. people live here. Right. Hmm. Wow, that's the city is, looks beautiful that one. Is it still the Jerusalem area? We're that still one? in Jerusalem, yes. Oh wow. Hmm. That's amazing. From yeah, it's a good view. This is Arab. Oh right, that's up there. Right. Okay. So what the, what's the place called again, please? This side? This is Har Homa. Oh, hei hi Har Homa a ni a, he lamah hian Jewish an awm a, chuan The left is Arab. It's called What's name? Imtoba. Imtoba. Yes. Imtoba a ni a, he lamah hian ih Arab ho an awm ve thung a ni. An awmna hmun hi a inthen hmak ve thung a ni. It's a private home, yes. Hmm, private home, right. Hei chu inthen hmak mai a ni hei. Ah. Abrahama fate ve ve ni si khanin eng hianin hnamna te pawh an inthen hmak nia ah. Last mount over there you see Yeah the big oh yeah yeah. yeah This is the mount of the King Herod. King Herod Yes, in the top of the mount have the palace where he lived. Oh right And you know King Herod he King was Herod yeah he was very bad king. Very bad king one yeah He's King killed Herod many, he's killed yeah many children. baby. Many yeah many children yeah that time yeah mm Lal Heroda ni See over there. Yeah alright mm Aw Israel a zin hun nuam ber mai chu spring time a nia chu chu March thla vel hi a ni hei tuna kan en mai hi chuan ih a hmun leh chheh vel te hi a ro rap mai a eng hian summer chho vel a ni tih a chuvangin ih Israel zin duh te tan chuan he March thla hi zinna hmun nuam pangpar leh mawi tak tak ilo vel te hmuh tur ih kawngkam leh heng tlang chungah te hian hmuh tur a awm a ni. When we cross the border we are in Palestine. Aw hei hi This border. building here in Palestine. Aw tun hi Bethlehem lam kan kal dawn a hei hian border a ni ral lehlam saw Palestine Palestine lam a ni e. Just be careful okay. Aw tunah hian hei Palestine lam eh ah kan awm a hei hianin hei helam hi Palestine lam Palestinian lam awmna lam a ni chuan Bethlehem lamah Lal Isua lo pianna hmun Bethlehem kha. Lai hmun kha hei kal kan tum a, kei ka thian nu nen kan nu nen kal kan tum a, Puini ah tianga hmun tha tak mai kan chang hi hian hian a lawmthu kan sawi ni e. Kan taxi driver fel em em mai Pu Ramir nia fel khawp mai. Bethlehem kalna kawng a la ni zel a. Kawt Bet Bet Sahur Bet Sahur Bet Sahur hei Bet Sahur khua a ni a hei thingtlang tak tak ram te pawh a ni ve a nih hi aw an chhuk chho nasa khawp mai hian how far is how far is still to Bethlehem After Bet Sahur is Bethlehem Aw hemi Beth aw hemi zawh hemi khua zawh hianin Bethlehem chu kan thleng mai dawn a Beth Sahor is it Beth Sahor yeah Beth Sahor lo khua hi kan tlan tel anga chumi zawh chuan i Bethlehem kan thleng mai dawn a ni tin aiin a hla vak lo a ni hi Jerusalem atang pawh hianin hian Isua lo pianna hmun Bethlehem kha tlawh turin buatsaih mek a hei an in te pawh hi lung lian pui pui rawh englo nena sak a ni hlawm a ih Israel nen chuan an sak dan pawh hi Jerusalem in nen chuan a in danglam viau na a awm chuang lo a ni. Beit Sahor Beit Sahor a nih hi. Beit Sahor now we go still Beit Sahor. Now we go to Bethlehem. Oh right right. Soon soon we be in Bethlehem. Wow look at that this the city is so beautiful. All right. And this parking I think in spring times this yeah. parking for the car here the trees. Oh. See the trees? The trees, yeah. Your parking. the tree, yeah. The tree there's Wow. Oh, tun chu hei Bethlehem kan thleng ti der mai a. Oh, ani hi Bethlehem. Some some yeah, some are so stupid. Hei hi Bethlehem chu a ni a, ah Bethlehem khawpui a ni tawh mai ang chu. Hma Lal Isua hun lai te pawh khan Bethlehem chu ih a ni rawm sawrkar ina a englo hmunpui pakhat ah a ni a. Tah chuan chhiarpui neih chho lai vel pawh khan Bethlehem hi hmunpui pakhat a ni. Aw chuna flag kan hmuh saw Palestinian flag a ni. Yellow cap is Palestinian cap. Aw yellow cap hi Palestinian flag. This cap is Palestinian not taxi a ni. Yes, this cap not allowed to come to Israel. Aw Only in Palestine. I see. I see. Tiang khawp hianin ah an ni ram pahnih hi chu ui leh kel inthlun pawlh ang a ni a, ah in ngawr reng mai ram a ni. Engemaw chu Vainia hei Bethlehem ah zinna remchang Pathianin min buatsawi sak hi kan lawm tak zet a, min hruaitu kan driver Pu Ramia chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni e. We thank you very much Ramir for taking to the places where Jesus Jesus was born. Helai hmun hi Bethlehem khua kan ti zel a. So we are we're still in Bethlehem right? Yeah. Bethlehem ah kan la awm zel a. Hian nakinah Isua lo pianna hmun kha kan va kal dawn kan tlawh dawn. Bethlehem Christian friend if you like to buy some some holy things you can blessing in the church. You can blessing the church right okay. Bethlehem khua kha la ni zel a ni. And this is what I said to you. I give you a guide. You don't pay nothing, but I paid for the guide. You don't pay nothing. If you like to give him some tip, you, it's your decision. Okay, brother. Okay, yeah, yeah, yeah. Thank you. Tlai hi Bethlehem khua kha a ni zel a ni. Um, the majority are speaking the Arabic, right? Yes. Tam zawk hi chu Arabic tawng hmang an ni a, Arabic hi hemi Palestine lamah hi chuanin an tawngpui ber a ni. Sakhuana ah pawh an sakhua chu an Muslim hi majority a ni. We are original from Burma but we live we live in London. Yeah, we yeah we are from London. Yeah. Burma. Oh no no no, they speak Burmese. Yeah, Burmese. Yeah. Yeah. Wow, look at yeah yeah. Thank you very much. Thank you. Oh, hei hi. Eh, souvenir lei lo vel te. Engin lei tur a awm teuh mai ni. Hmm. Hmm. Eh, engin lei tur. Oh, thank you very much. Thank you. Thank you. Yeah. Awi a he lam te hi Anointing oil yeah we eh souvenir tur te kan lei zawh hnuin tunah hian eh Isua pianna hmun Bethlehem lam te an pan dawn a ni hmun hi eh an ngah reng reng khawp mai chem chem mai a. Henga an sum hmuh zawng zawng hi ih kohhran tanpuina helai hmun kohhran tanpuina atan kan hmang dawn an ti a ni. Aw hei eh pawn atanga ih Bethlehem a ri chhuak pianna hmun pawn atanga lak a ni a an sawt kual zuai zuai a chungah sawn an lut ang a chuan chhan chuan tawngtaina hmun te an hmang dawn a ni. Bethlehem tuna kan awm tak hi Bethlehem Isua pianna hmun a ni. Hei biakin an siam tawh a hi tourist attraction pakhat tunah chuan a ni ta a ni. A luhna pawh hi tihian kun a ngai a tihian okay. Chungah sawn lut anga ah hmun hi pui te Hian hnuaiah hian kan lut ang a hian Isua lo pianna hmun Isua Krista lo pianna hmun ah hian an pan mek a lo ah tha khawp a tiang hian kinah a deh te pawh kan va dek na tawngtaina hmun te pawh an hmang dawn a ni. Hi Isua pianna hmun a ni a hian Touch. They're gonna close soon because of the mass. And the third meaning, number 14, is hollow in Christianity and Judaism. So if we divide it into equal seven, Show me the picture, the the first verse regular Genesis, picture. This is our God Lai hmun hi Isua lo pian a an mutna mut zalna hmun hi the manger kha ran chaw pekna thleng ran chaw pekna thleng dahna hmun kha a ni lai hmun hi hual bel hi hei ran chaw pekna thleng dahna hmun a ni umm tun hi Bethlehem ah a ni a chuan Jerusalem atang pawhin darkar khat tep kan kal a tihianin Isua piah pianna hmun an zawhna hmun kha rawn in eh hmun kha a ni chawtah sawn hmun tak mai chu chutah sawn in a ni ve thung a nia nupa kan fang te hi kan lawm em em a tiang hian a pawlawm thu kan sawi tak meuh a ni e. Hian hun serh an hmang dawn a hei ahh hun serh an hman dawn avangin hei hi nakinah chuan an khar hrih ang a hun serh an hman zawh hnuah an hawng leh dawn a ni. Aw han tawngtai theih tho lam eh tawngtai tupui chah chuanin aw tah sawn tawngtai tupui kan thawh ang a tawngtai dawn a ni an buatsaih mup mup mai le hun hmang turin hun serh hmang turin buatsaih but but mai hian umm. Hei hi min hruaitu a ni. Church is here. Yeah. Just the go to the cave itself. Right. The cave itself from 700 BC. The first basilica was built over the cave 4th century Oh, by okay. Saint Helen and Emperor Constantine. Right. But the church was destroyed The first church was destroyed. yeah, I during the guess, since- Samaritan Revolution, Right. 529. Oh, And Emperor right. Justinian, Right. he put into the Samaritan Revolt and rebuilt the church again. Oh. The church that you see now, this is the second one. Yeah. 1927, last earthquake here. It was Hmm. 1927 during a British mandate. Coincidentally, by chance, they found the original floor of the first church, Oh. St. Helen floor. They St. found Helen it floor. after the earthquake during a British mandate. 1927, they found they, they found this floor. All right. So yeah, that's that's very informative. Thank you very much for that. Yeah. What's your name, sir? Again? Isa. Isa. Yeah. All right. Okay. Thank you very much. Right. This main entrance to the Church of Nativity small. We call it the Humble Gate. The humble gate. Oh, yourself right. respect to the place. Yeah. But basically, the entrance to the church, Byzantinian period, Was bigger up there, you can see it. Oh. You see up there? Right. This is the entrance from This is the 6th entrance. century. Oh. 12, yeah, 6th century. 6th sorry. century is that one. It's bigger When the, one. yeah, when the Crusades came, they Right. blocked it and they made it smaller. The arch is the second Oh, yeah. entrance, 12th That one century. is yeah, yeah, Yeah. That one's 12th, 12th century. That one. Yeah. Yeah. The 6th crusade. century, Yeah. 12th century. Right. And the little one, 17th century Turkish Ottoman Empire period. Why it's Oh. small, we call it the Humble Gate. Right. In the same time, to prevent camels from not going inside. Because the Oh. local people, they used to, to come to the church in the back of their camels Right. and horses. Yeah. All right. Okay. Yeah. Hei hi humble ah ngaitlawm taka ih luhna hmun a ni. Hianin a kun a kun a ngai a, a chhunga luh dawn pawh khianin ih ding at ding char atin eh a luh theih loh hrim hrim a ni. A tirah kha chuanin eh tiang khianin a hemi a luhna hi sang takah a awm a, chuan hei hi ih the crusader ho ina an englo lo hnu khanin hei hian an ti hniam deuh hlek a chuan tunah chuan tiang hian ih eh inngaitlawm taka kun chunga luhna atan an hmang ve thung a ni. Just click, it doesn't matter. It'll show just long as you see the square. Lalpa bik in an rawh se hei vawinia Pathian kawina zara Bethlehem ah a Isua ngei a eng hianin ih an remchang tak mai kan nei thei a Pathian kawina kan chang nasa em em mai a a chhung va luh meuh chuan rilru a khawih em em mai a ni chuan sawmi saw engvangin nge a gate saw hniam taka an dah kan tih chuanin Ih inngaitlawm tak a nia hmuh tur a ni chumi ah sawn chu helaia a hmun sawmi a luhna kawngka hniam taka dahna chhan chu rilru inngaitlawm taka Pathian ah fak chung zela lut thei tura an tihna kha a ni nia a hun tha tak mai kan chang hi Pathian hian a lawmthu kan sawi tak meuh a ni e a lawm e. Hian tourist te pawh an ni tam tak ahh a group a group te hian ti hian lo kal a tiang hianin vawinia Pathian khawngaihna hun tha kan chang a eng hun tha tak mai min hruaitu fel tak nen te hian kan kal thei kan lawm tak zet a ni e Pathian hian a lawmthu kan sawi a Isua pianna hmun ngei ah Bethlehem ah tianga ah. Pathian khawngaihna zarah fanna hun remchang kan neih theih vang pawh hian Pathian hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Lalpa kan van lawm teh lul em. Vawiini hun tha min siam sak a, vawiini hun hlu min chantir a, hetianga hun tha tak mai i pian leh murna hmun hnah Bethlehem-ah ngei mai ih min fang thei a min siam a, hela hmun te min hruai thin avangin lawmthu kan sawi a ni. Helai hmun hi a biakin ilo vel. a history aw tah hian he restore restoration of the church of nativity tih in ngatin a inziak a ni chungah pawh khianin aw lalpa kan lawm tak zet a ni e Pathian hnenah lawmthu kan sawi tak zet a ni hianin ah hmun hrang hrang atangin a group group hianin ti an lo kal a helai hmun hmu tur hian zana chibai buk tur te leh tawngtai na hun te pawh kan va hmang a minchinah khan kan nu pawhin tawngtai na hun a va hmang a tichuan eh ah keini hi keini tan chuan hun chhinchhiah tlak tak a ni. Eng sawi duh te nen. Hei Bethlehem khua kan kal a, Isua pianna khua kan kal a, a hlim awm mai ni lovin Isua a lo kal tak tak a ni tih kutin kan khawi a mitin kan hmu a, a ropui lutuk e. E tiang man a awm Pathian khawngaihna a ni. Kal man pawh a awm tawh aw hei vawiin nia Pathian khawngaihna zara tianga nikhaw tha tak mai hnuaiah te. Israel ram dep chiah a awm a nia. Aw hei hi Bethlehem. Em em a. Chuanin a tak ngeiin a lo la awm a, a ropui lutuk. Kan vah nei em em a ni. A original building chu ti chhiatin a awm a, ih lirnghing avang te leh thil dang ih avang te in ti chhiatin a awm a, amaherawhchu hei a original tak mai ih a hnuaiah khuanin ih an la hmuh theihin a la awm bawk a, tiang chuan a Isua lo pianna hmunah. He ran chaw peng thleng te kan va hmu a tiang khanin tha tak mai Pathian khawngaihna zarah kan chang thei kan lawm tak zet a ni e. Pathian hian a lawm thu kan sawi bawk a ni. Lalpa kan lawm tak zet a ni. Pianna hmun pianna hmun te mita hmu thei kuta khawih thei hian min siam a aaa min i kaihhruaina min chanawp tir avangin Lalpa in Pathian i hnena lawm thu kan hria che. Oh the blood the blood who is shredded the the blood shredded five yeah oh khi khi. Greek From Byzantinian time they found this type of cross. Let's go back to Byzantinian era, Byzantinian time. Khi khi That's why they do jewelries here. Lal Isua thisen hmun nga a chhuak na hmun a an sawi na englo a kut leh a ke ah hmun hnih ve ve tichuan a nak ah hmun khat khami thisen a chhuahna hmun nga chumi cross chu a ni. Tihian vawiin nia. Pathian khawihna kan chang nasa em em mai a, hun tha tak mai kan chang thei hi Lalpa Pathian hnenah lawmthu kan sawi tak meuh a ni e. Amen. Mount of Homer. Yeah. Okay. In Jerusalem. In Jerusalem. Oh, Jerusalem. Lehlam saw rah lehlam saw Jerusalem tlang kha ta tang hian a lang thei a ni Jerusalem tlang kha. Hianin saw mi tlang lehlam ah sawn dawt leh hma sawn. Hello, hello. Hi. Saw lang thei a ni. All that Jerusalem there, mm. settlements from 1997. Oh, 1997. This is one of the main problem between mm. Palestine and Israel. Okay. Can you take the picture? Ali Isua pianna hmun. You need big water or small water? Small or any water. Pianna hmun kan. Oh yeah. That's good. What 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 did they use? The wall. What they call this one? The wall. The wall, that's it. The wall ah hian kan kal dawn a chuan hei ah helai a paint helai hemi the wall ziak tu hi painter hi eh English mi a lo ni awm e. Chuan what's his name again sorry the the My name? No no the the, the guy who painted Benixi. Benixi. Oh. He's from England. Oh yeah yeah from England yeah Benixi from England. So chu Donald Trump a vang deuh ve. Wall tih an ko a lai hmun hi. Hei hi Isua kan pianna hmun Bethlehem biakin ah Bethlehem kawngin an tih thin tun hma mi kha chu biakin ah an lo sa vek tawh a a chhungah chuan kan va lut a chumi a kan va en tawh hnuin tunah hian Jerusalem lamah kan hawng leh tawh dawn a ni Jerusalem atangin Bethlehem ah kan va kal a taxi driver fel tak maiin leh tour guide fel tak maiin min lo guide a tihian vawiinnia hian khawina changa tha tak mai hian min siam sak hi kan lawm tak zet a ni e. Helai wall ziaktu hi English pachal Benexia tiin al kan driver chuan a sawi a. Chuan kan awmna hmun lai tak hi Palestina ram chhung Bethlehem khawpui a ni. Bethlehem khawpui hi tun hma atang tawh khan Bethlehem hi hmun pawimawh tak Rome Empire hun lai atang tawh khan helai hmun hmun pawimawh tak a ni thin a. Tiang chuan Lal Isua hunah pawh khan Bethlehem ah khan hming chhia ngei ngei kha ngaih vang khanin ama region te te a hming inchhia duh a nih avangin Bethlehem ah hming a ni Josepha anmahni thlah tu te khami te kha khami region atanga lo kal a nih avang khan khatah khan hming inchhia ngei ngei ngai a ni. Chuan hming inchhia hun lai takin Lal Isua a piang ta si a. Chu hmun chu vawinia kan va tlawh thei a, kan lawm tak zet a, ih rilru leh thinlung a hlim a, ah rilru takin ih. Tawngtaina hun te kan hmang a, Pathian hnenah pawh lawmthu kan sawi tel mawlh mawlh bawk a ni e. Hei hi Beichala khua lam atangin kan hawng ve thung a, kan kalna lam atang khan hawng tawh lovin Beichala khua atangin kan hawng a, Jerusalem lam kan pan leh dawn a ni. Hei kan driver pawhin in kalna lam atang khan kalpui tawh lo chauh a, khua in hmuh tam nan tiin Beichala lamah min kalpui a ni. A fel em em mai a, eng hian a inpe zo em em bawk. Khua kan hmuh tam hma a ni e. Hei hi Beichala khal a ni zel a, a building hi aaa chu hmasa lama kan sawi ang khanin Jerusalem in leh ilo vel nen chuan a inang deuh put mai a, chuan lung lian pui pui a sak a ni deuh hlawm a hei a rit hlawm duh viauin a rinawm a ni. Aaa ram aaa ram hi ni e rambuai tina nafam chu le. Hei hianin lunglian pui pui a sak te pawh a lo ngai te pawh a ni mahna le hian helai hmun te pawh hi Palestina ram Palestine ram eh huam chhuak la ni umm hey so beautiful that side as well umm mawi hle mai heng lam pawh ram mawi tak a ni lam te. Tlang tlang chung lam deuh hlek chu a ni hi maw hian aw lai hmun hi tlang chung nia a ram a mawi khawp mai. Beautiful view huh? Beautiful view yeah yeah even this side is beautiful yeah. This is the Jewish people live here. Jewish people live there that side It's there. called Har Gilo. Har Gilo. See Har Gilo. Oh Har Gilo. This is the flag, Jewish flag. Oh yeah yeah. Is it still in that that one is still Palestine that side? We still in Palestine. Oh it's in Palestine. Mahse Jewish ho an awm a nih chu. The Jewish settlement. Oh Har Gilo a ni. Har Gilo a ni. Oh wow. Look at the mountain there. So beautiful. Beautiful view from here. A mawi hlawm hle mai. Tha lai takin kan kal ve bawk a, a ram ro lai tak a ni ve thung a. Helai hmun hi tuna kan hmuh ang hian hei Palestine chhung a la ni a, Jerusalem lamah hmang turin taxi driver in min phur phet min phur let leh a, Talisua pianna hmun Bethlehem ah kan kal tawh hnuin tah hian Jerusalem ah let leh turin taxi driver in min phur let leh a ni. A mawi khawp mai le hei a ram ah tlang ilo vel te hi eh thal thal va ek char lai tak ni mahsela rin ai daihin hei eh alo hnim hring te pawh hmuh tur a tawn tawnah chuan a awm ve a mahse an sawi danin eh March thla vel spring hun vel hi helai hmunah chuanin eh hual zinna tan a hun nuam lai tak a ni an ti ve thung a ni umm aw tuna kan tlan lai tak hi Walachi road a ni helai hmun hi eh khi far thing leh ah. Olive thing te hmuh tur hi a awm khat vek mai a eh helai ramah chuan far thing leh olive thing hi hmuh tur tam hle a ni saw lamah sawn tlan tlang a chuan Jerusalem chu reilo te ah hei kan tlan tluan chuan tiang zar kan tlan tluan chuan kan thleng dawn a ni. Jerusalem eh Jerusalem area a lo ni ta a ni Now are we in Jerusalem area now? Not yet. Not yet. at the checkpoint will be Jerusalem. Eh aw a deuh hlek a ni. Check gate kan pal tlang leng a chutah chuan Jerusalem kan thleng dawn a ni. Tan ah check gate te check gate te kan pal tlang leh hnuin eh Jerusalem lamah kan chho leh tawh dawn a ni. Khi tlang kan hmuh khi Jerusalem tlang a rawn lang tawh a. Ah hian chuta mi tam tak ah hian an cheng a ni Jerusalem khaw chhung tunah hian kan lut leh dawn a ni tha lawm hei Jerusalem kan lut leh dawn a tunah hian eh Bethlehem kan va phang a. Hun tha tak mai kan hman tawh hnuin Jerusalem lamah let leh turin a inbuatsaih a, check gate te kan pawlh tlang leh tawh a, Palestine lam atanga check gate chuan tah hian Jerusalem pui lamah Central Rail Station ah let leh dawn a ni. Jerusalem Central Station pan mek zel a hei an la pan mek a helai hianin a lo inhlat ve ang reng khawp a Bethlehem a kal tur pawh hianin eh a Isua hun lai te kha han ngaihtuah ila ah chutih hun lai khan car te train te a awm ve bawk si lo a eh inhlat tak tak tur te an ni a. An hman ber chu sakawr leh savengtum khan khualzinna hmun an khualzinna hmanrua ber a ni thung a tih hun lai khan chuvangin han nikhat han in leh lan tur pawh hian thil har tak tur chu a ni ve bawk a ni. Amaherawhchu tun ang ih modern age ah chuan hei ih facility te tha a chuan chu mai bakah ih lirthei te. A lo that tawh vangin a inkal pawh zung zung mai a, darkar chanve vel deuh hrep kan tlan ve thung a ni Jerusalem atanga Bethlehem inkar kha. I drive home to see the Knesset, the parliament. Oh, parliament. Yes. Oh, okay, yeah. We made another tour in Jerusalem. Hmm. Jerusalem Parliament. Yes. We do tour in Jerusalem, the Church of the Middle East. Oh. The parliament is, you know, the Knesset is the parliament. You know, like yeah. the White House in The America. one, yeah, like the White House in America, yeah. House, Houses of Parliament in, in the UK, we call Houses of Parliament. Jerusalem lut tawh a hei kawng pakhat a ni a thingkung hmuh tur te pawh a awm ve ta zul mai lam leh helamah chuan umm rin aiin ah thal a nih vang nge aniang a lo ro ang reng khawp mai a khawpui pawn lam phei chu chei that ngai awm tak tak te a ni hlawm a chan chu an ram hi a lum em em mai bawk a tihian ram lum a nih avang hianin a ro em em a ni aww Israel museum hian helamah hian bawk a ni aww there's a big one there's a big one in there right awesome bial pum khup mai saw Israel museum a ni. This is the Knesset, you see. What is that? The Knesset, the parliament. Oh, this is the parliament. Oh, so it's a parliament a ni. What they, how, how do they call again? Knesset. Knesset. The Knesset. Oh, oh, chu parliament a ni. Chelai hmun saw hei kan taxi driver fel tak. Main parliament te min kalpui sightseeing min tihpui pha a nih hi hawn lamah a fel khawp mai. Saw an rorelna hmunpui a ni. Israel ram rorelna hmunpui a ni a, Knes Knes Knesset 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 maw chumi hmun chu a ni. Kan van leh khawp mai the government parliament chung parliament bul lawkah chuan nichina kan sawi ang khan hei Israel museum a awm bawk a tih hian kan lut ta lo a ni vawiinah chuan he parliament hi tlan tlang dawn a ni hian tlan vel anga ahh parliament a ni what place this one it's one of the It's got books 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 a library library oh library the new library oh library kan tlan tlang a ni Oh yeah yeah this is yeah you can the the next the next go here Knesset library min tour pui bawk a kan man dawn teh reng em a daih tak zet a ni e hei hi Bank of Israel a ni e hei hi pawisa siam chhuahna hmun a ni It's good to visit. Good to visit. Yes. We're gonna go and ask the money. And to the right here, the Supreme Court. Oh, Supreme Court. Where? Here. In there. Oh, hei Supreme Court a ni ve thung a ni. Saw ve chungah sawn Supreme Court a ni ve thung a. He lai hmun hi hmun pawimawh tak tak sorkar hmun pawimawh tak tak awmna hmun a ni. Lai hi Supreme Court a ni e. Chuan he lam sir lehlam kha. This is the foreign ministry. For what minister? Yeah, for Foreign foreign minister. Foreign minister. Oh, foreign minister. For foreign affairs, yeah. Foreign affair awmna hmun a ni bawk a. Helai hmun hi sorkar hmun pawimawh tak tak awmna hmun a ni. Uh, what about this one? Is that The cinema city. Oh. Oh, hei chu cin uh, business center tih te a ni a, oh, cinema city a city center hei hi vel a ni bawk a. Chuan khi building sang deuh mai pakhat hi Marriott Hotel. Oh. The hotel. What's the hotel's called? The name? Marriott. Marriott Hotel. Hi Marriott Hotel a ni It bawk was a. before Hilton. They changed the name. Oh, Hilton, yeah, yeah, Hilton is very popular. Yes. Yeah. Lai vel hi pawimawh tak tak mai sorkar hmun pawimawh tak tak awmna hmun a ni. Building te hi nalh ang reng phian mai a. Apartment building. Is apartment buildings in it yeah. It looks very solid and strong isn't it? That one yeah that building those buildings. And it's building the bus station. Oh that one is the bus station. The bus station na hmun a ni bus chawlhna hmun a nia. Chuan rel chawlhna hmun pawh kan hlat viau tawh lo tur a ngai ang. Tah hian hei rel chawlhna hmun thleng leh dawn ta reng mai le. Thian a tha a Puinia Bethlehem an remchang tak mai hmun Isua pian na hmun panna hun remchang tak mai kan nei thei kan lawm tak zet mai Lalpa a tha a ni e. This is train station, isn't it? Yeah. Station. Thank you very much, yeah, Randy, yeah. Kan video tawi kan dah chhuah te min lo ngaih pawimawh sak a, aah min lo ngaih hlut sak a, hun hlut tak seng a min lo thlir sak tu te inzawai chungah Isua Krista hmingin lawmthu kan sawi nawn mawlh mawlh a ni e. Thu hmasa lama kan sawi tawng khanin ih he video clip chhungah hianin ih aah A hmuhnawm zawng te leh a ropui zawng te chuanin sawi tur pakhat mah a awm dawn lo a, kan tih tawng khanin Khati lam khawvel lam thil taka a ropui zawng leh khatiang zawnga beiseitute tan chuan he video hi kan fail viau mai thei a. Amaherawhchu i Lal Isua Krista misualte chhandam tura a lo pianna hmun ngei mai i Bethlehem Hmunah ngei mai khatianga hun tha tak mai Pathian khawihna changa kan va hmang thei kha a ropui kan ti em em mai a, chu chu a hmuna thleng ve lo thleng ve thei lo ta tan pawh kan dah chhuah chhan tak a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a. Tichuan kan thu tawp khar nan helai Bible thu hi kan chhiar anga hmun hniah kan chhiar anga tichuan Thu tawp an khah dawn a ni. Chanchin tha Mathaia ziak bung hnih chang ruk thu hi kan chhiar ange. Changa leh chang ruk thu ni rawh se. Tin anni chuan a hnenah Judai rama Bethlehem khuaah heti hian zawlneiin a ziak kha. Nang, Bethlehem, Judai rama mi, Judai khawpuite zingah i te ber tawp lo. I chhung atangin awptu a lo chhuak dawn si a, ka mi Israel hote vengtu tur chu tih hi an ti a. Kha kha zawm neihna a hrilh lawk thu kha a ni. Tichuan chan hetah i thuthlung hlui lamah khan zawl nei Isaia hrilh lawkna thu kha kan chhiar anga Isaia bungkua chang ruk thu kha kan chhiar ang e. Isaia bungkua chang ruk, Kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a. Rorelna chu a kokiah a chuang ang a, a hmingah chuan remruattu Maka. Pathian chaka chatuan pa remna lal an ti dawn si a, ti a ni. A thu kan chhiar te Pathian i mal min sawm sela, Zawlnei Isaia leh Lal Isua inkar hi i A Bible lam mithiam tena an sawi danin BC kum zasarih inkar, kum zasarih a inkar hlat zawng hi kum zasarih inkar a ni. Tichuan Lal Isua lo pian tur thu hi zawlnei te pawh khan an lo sawi a, an lo hrilh lawk a, kum zasarih hnuah Lal Isua hi a lo kal a ni tih hi Bible ah pawh nemnghen tur tam tak hmuh tur a awm bawk a. Zuvainia hian misualte chhandam tura Lal Isua Krista a lo pianna hmun ngei mai Bethlehem khuaah tlawh ve thei te, dai ve thei tia Pathian khawngaihna kan chang hi a ropui kan ti em em mai a. Chu chu Pathian hnena lawmthu min sawi tir tamtu te pawh a ni tih kha kan han sawi tel duh a. Chuanin a pawimawh ber zawk chu a hmun va tlawh ringawt kha a ni lo a, rilru leh thinlung taka kan thinlung chhungah Lal Isua Krista a lo pian a, chumiah chuan nang leh kei chatuana boral mai tur min rawn chhan damna ni ropui tak mai Isua a lo pianna ni he Krismas hi rilru leh thinlung taka kan lawm a pawimawh em em a ni tih kha ka han sawi tel duh bawk a, he Krismas lo thleng tur pawh hi nang leh i chhungten rilru thin leh thinlung taka inamna hmuna inlawm thein turin Pathianin a tharin malsawm sak cheu rawh se tih kha kan tawngtaina a ni. Ka lawm e.